Awle hei vawiin chu an thian te an thian tha te nen khu lamah an tei thla leh dawn a ram lamah zing lamah khanin khua chhe riau mai a kan kal thei tawh lo ang aw kan tia mahse vawiin chu hun tha tak mai hei kan nei leh thei a ni pawh a la sa tha lutuk lova mahse a nuam tawk chiah a ni. Awle hei a thiante pahnih a rawn hawi sel a Feltea leh Zualtea aw a ramvah chak pasal tha te an ni hei rickshaw pawh tih hian a vei ve zeuh zeuh zel a saw lai saw Chamari mual a ni a khutah Chamari mawngah a awm a. A zuk hlat ve em avang hianin inkhel pawhin awm lutuk lo a ni tin an siam ah mumal lutuk lo bawk a khu inkhel a inkhel ve thei a ni mai referee pawh a ngai lo tiang ah chuan maw inkhelh tawp a ni mai umm tian kawng kan thleng tep a kan han veng chu kan thleng tep a ti hian a bu zawlte vawiin hi phur tawh em. Ka u fel te hi enge sawi duh te nei em le Vai kan ram chu chu nuam khawp mai hei ni pawh a sa vak lo va ani le ani ani le hmeichhe hruai kha nge nuam in tih hruai loh a buai thlak mamawh vak lo mi Khi lai kan hma zawn ami khi thei riat tlang a nih khi a mawi delh delh a nia mahse romei a zam nasa deuh hlek a tihian hei hi electric veng zawn a ni a tin a phei zel a chamari tiang khanin. Lunglawn thlengin a indawt phei zut mai a ni ti hian maw sawtah thei riat tlangah ti hian a va tlang phei ta helai kan hmuh a mawng lampang zel hi veng ah veng thler thla mawng tin vek a ni a inzawm dan khan khawi underpant nga khawi ah e ka pasal te khulai underpant khu ti lang rawh ti tlat mai hei tu underpant nge lo awm ni lai khu in hmu em khu. A lo hmu fu leh tlat mai ni khu khu tiang lampang hi a hmu chak thei riau kule khulai khu kan an veng tih intar na leh a awmna lai chu a ni a kan thleng thla ang aw. Aw lam lawk vawiin chu hei kan han veng ah kan zuk kal dawn a hei kan sawi tak ang khan kan thleng dawn ta a ni umm hei kan han veng kan han ram nuam aw kan han ram nuam tih zawk a nih hi kan han veng ang tho chu nia umm kan han ram nuam. Hei ti hianin ih electric veng field kha a awm a nakinah chuan heng lai ram te hi hmun te hi a la lun dawn em em a ni thalai ten eh kan la hlut dawn laiah te hian khu zo khawte hi ni rawt a nuam reuh lutuk a maw ti hianin mimal ram vek a nia an hung vek ta. Hian theih tawpin hna an thawk a ei an zawng a an thawk rim na em em a ni helai hmuna eh ram zuk nei te hi maw hei an thlai te hi tha a nia eh vaimim te an ching a umm chawhmeh hrang hrang a awm a ni a zawng zawngin kan ti lang thei dawn lo kan tih kha nakinah official deuh zawk a kan duh chuanin anmahni a ram neitu te leh helai hmuna an hnathawh dan te a tiang kha ih anmahni biak hmasaka kawm dan te awm chuanin duh leh kan lo ti ang a tunah chuanin kan la zuai zuai dawn chauh a ni vawiin ni ah chuan umm hei two wheeler te pawh a lo zuk thleng thla a nih hi aw thleng thla thui khawp mai. Hei vawk te an bula tah hianin hei a tawp ber a la ni lo aw saw hi a dawt leh chiah hi hela he lampang ah chuan a tawp na ang chu a ni tawh mai aw then a bak chu a thlam te deuh zawk an sa a tun tah hian hei futsal a lo awm leh hlauh mai. Futsal ground a lo awm a ka pa zual te khel ve tawh em Khel tawh e. Umm khel ve nasa tawh a ni ka pa zual te pawh kha maw. Vawisawm ka pek zawk tak. Mahse hei chhun mi reh lai nia naupang pahnih chauh a lo inkhel a tlai lampangah chuan an awm tur ah ngai ang aw. Umm tiang kan chhuk thla zel ang a Vawini ah hian hei kan unaupa fel te hianin vawk chaw zawn vawk chaw zawn kam kan te kan ti ang ther hlo ther hlo ve a tia kan kal dawn a ni umm tiang kan chhuk thla zel a hei khutah lui kan thleng thla ang a. Ka rawn ti lang leh dawn nia umm ka ang kal ve phawt ange aw. Tihian lui lam kan pan thla mek a kan chhuk thla zel ang a a kawng hi a nuam vak lo a chu chauh ve deuh maw lui in haih tawh avangin ka lam thei riau mai thiante pahnih khu ka thil bun hi ka thawl deuh a kei chu ka kal chak chuanin a chi loh. Chu thing an zai thing zai ri chu an hre ve thei maw ka tia an zai nasa thin khawp mai helaiah hian khi lampang chak lampang ah khian a ni. Umm a rem lo hle mai camera kan pawh helai chu kan thleng tep e umm a rawn ti lang leh dawn nia aw. Awle hei kan thleng thla dawn ta a helai hring phei nghulh mai hi kan tet lai chuanin lui luang nasa thei em em mai a tiang hianin tunah chuan thlai hmun vek a ni tawh a lui kal lui kal kan hral lai kan tet lai kha chuanin heng laiah te hianin ih lui pangai ang chiah khanin. A la awm a a nuam em em a tunah chuan hei mimal ram a ni tawh a a duh duh luh chhuah pawh kha a ngam awm chiah tawh lo deuh a thlai te an ching a tiang chuanin ih eizawn nan helai hmun pawh hi an hmang tak meuh meuh a ni tin mi huan thlai leh hetiang thil reng reng hi a neitute hriatpui ni lova kan tih hianin. A hnuah kan hlim tak tak chuang lo chuvang chuan tihsak loh kha a fuh ber a tin ih Pathian pawh a zah awm a tumah min hmu lem lo mahse chuvang chuan keini pawh hianin hei ah tizah hi kan kal ve tawh a vawi te khat pawh hi kan eh an thlai chawhmeh tlai khat pawh hi kan laksak ngai lo a ni tlai khat siam ang pawh hi kan la khawih loh chin tawp a ni. Tiang chuanin keimahni pawh kan fimkhur thin a hei an cham te hi tha em em mai a tiang hian nakinah an eizawnna an rawn puitlin chho ve leh dawn a ni umm tiang kan thleng phei a hei ka pi te pahnih hianin helai hmunah hianin taima takin hna an lo thawk mek a saw lai saw pakhat enge lo chhut beuh beuh ni maw vawk chaw kha chan a rawn ti i va chan thlang ve. Helai lui kha kan sawi maw nei lo hei video siam pah ka duh sia vawk chaw leh eng emaw ther hlo dap pahin ka rawn chhuk thla a nih hi chuan helai hi. Lo chenah khan ka pi khan lo sawi a, a neitu em em bik pawh awm lovin a khawtlang hian an lo inṭawm deuh niin a sawi a, a zia phian mai lehlamah chuanin saw enge lo phun nui nui ni a ni lo mi a nuam hle mai a a hmun hi umm tian mahse hei. Mi in taiman takin an ching a eh kha kha ih aw han in ruk sak em kha chu a ni lo ve deuh a ni nachin a sawi tak ang khanin ah mahni nakinah keimahni ah hreawmna a awm tho a ka in kan inthiam thei chuang lo thin a tih loh lawh lawh kha thain ka hria keimah chuan eng emaw a neitu ten e la ru la ru an tia phal taka min ti nih chuan a tiang te kha chu ah rilru dam takin kan ti thei ang a a nih lem loh hi chuan a buai thlak ve deuh thin a ni umm saw eh saw lai ui te pawh saw nuam a ti deng deng khawp mai saw ka pi bulah sawn. A mu delh delh mai ni hei a thla muang em em mai ni ti hian maw tian vawk chuan vai phei pah a ka pazual te hian eng emaw ther hlo a zawng pah bawk a kan tihpui ve zawk loh chuanin a buaithlak dawn tlat umm ka rawn ti lang zel ang aw umm eh vawiin chu hei ni a sa lutuk lo a tlem chuan boruak chu tih ah a dai nuam viau mai a mahse hei in chau ta em han kun ngawt ngawt takah chuanin nge ka u fel te kha kawng te ka lo kham tawh em kham lo maw an la fit khawp mai hei nge ka pazual te hi lo chau em. Helai hi a nuam reuh hle mai a helai hmun te hi kan kal tawh chuan tah hian kan thu hahdam veng veng a hla te kan ngaithla a hranghlui hla te chak lampang khan thlir vang vang a tikhian lung hi leng ve em em mai a ni a dai nuam reuh a kan thu a chawl ve leh lawk dawn a ni ka pazual te la tam tawh em. An hling hlir ka la a. An hling hlir a, an hling bawk chaw mi. Bawk chaw ni lo chu an hling ei tur lo. E an hling hlir lo la. Bawk chaw ka la hnem, an hling lo ka la. An ei chu an ei an ei mi ta te khan lo maw. Ni nang a. Hei lai an tam lutuk. A that chu. To ta ma ni lo an hling. To hling ma ni ne. Van tlang chu lo. Odi odi. Thuawi lo fal hi kan la awm leh thin a. Chinah khanin ka pazual te ka pi khanin tinge rawn tih kha. Hawi am lo. A chhung a chhungril kha lo va lut deuh hlek a ni ang ka pi khanin kawih sawh a rawn ti a ni kha. Helai hian thil an lo ei a hei a pi te aw kan rap phei leh bawrh bawrh a. Tiang kan chho zel a khitah tlang lamah kan chhuak chho dawn a ni. Nia ka va buai thlak thin a kan chhungte vek hi an lo nia tak takin a maw Helai hmuna awm te hi kan chhung ta vek an lo nia a kan sawi leh duh nih chu in chau a chau tawh pi chau tawh maw umm ti hmiah mai chhung leh khat te an lo ni. Ni lo vawk chaw te kan la ve a shooting kan nei pa tiga nei helai lo lo nei ho hi shooting kan nei pui zuai i ki pa da turin kan du lo. Enge an ṭam ti a. E khi an ṭam chi tam mai han lang u. An kal ang aw anih chuan an chho ang heta tang hian a nuam reuh khawp mai. Thlam lek lek thlam puitling ni si lo tiang hian a awm thluah a. A nuam reuh em em mai a ni. Helai hian engemaw naute a ka pi te hian an tam chi kan chil a. Hmun phiah chil aina zia deuh em? Hei me ve vak lo mi. A hrawh deuh hraih mai a tawrh hei chu a mawi tawh hle mai hei a hma kan kal khan an lo ching tan mek a tunah chuan a lo hring mawi ta hle a ni hei camera ah hianin ih a hrin mawi dan hi a la famkim lo ka ti a keimah ah chuan ka phone camera lo tha lutuk lo bawk nen a mawi khawp mai sawn saw saw lai te pawh saw chhungah sawn saw hna an thawk mial mial a tihian a nuam hle a ni tihian hna an thawk malh malh a. Hei nge kha spinach ami kha tin an ti thin kha hei hi lettuce a lettuce a ni chu lettuce kan kal zel dawn a ni.